Chỉ vậy lẽ với cô tôi nói chọn zo forex trader à kan lo lo me chawa tungkara ta na market clear ho na kan nei thu anga tungkara hian news lian tham eng ma kan nei lawa chuan price action tu ru de do kan hmu ka bei sei lawa tro ma se karma sa kar to pa in NFP te kan nei a chuan interest rate karma sa kan nei chuan tungkara hi a big takin move lian tham bei sei lo mai la lian tham ti khan quick spike ang chi new sina ti nga ron ken ang hi kan be se lo ma se healthy trend pa ngai chu ka be se thau ni chuan tuna hian weekly zone a kan omataro weekly zone a kan om meka weekly tang hian reaction weekly zone tang hian reaction kan be se ni enge kan be se dana chuan karma sa news kan nei atro rejection kan nei a entry chu ka sia entry ta hian first entry kan nei a group a po ka rom po sa chuan tlai Tuesday a sell off po hi I mean Wednesday chu Wednesday sell off po hi euro a khan buy opportunity am te po ha group a era tuna chuan enge kan be se kan ni chuan dek so a han ka soyang khan taro sales kan in do chuan hemi high hian sales en ro ka ti ma se high ron thleng lawa sales chu kan mu tho ni kha sales ama participation kan nei lawa chanju kan trade dan thin angin thila kal lo wa angin tro kha kan miss out ti na po ni chuang lawa kan rules follow kha ni mai ta chuan buy opportunity kan in don chuan hemi lo a hian buy opportunity kan en angan ti tu na buy opportunity weekly zone a mo fair value gap a om boka demand strong demand kan nei bok ta chuan henge ka be se ka ti chuan higher price action dik so ya hian ka le hian kan hmu chho tran thei ka be se me ya chu eng tin nge thlen don ti chu kan se chuang lo ta ma se be se dan chuan 4 hour a hian a 4 hour fair value gap ho no se thiam la 4 hour fair value gap a big takin hemi eh tlai first pok an nei ta tro hemi first fair value gap hi clear displacement om chuan long kan in hal theinga ani lo chuan hemi lo a po hian long ala en thei me thei kha chu price action a ziran ta chuan euro USD a po khatiang chi khan ta sales kan nei ka be sei ka ti tro chuan kan sales be sei na area aron thleng ta ni buy opportunity ka soina chu hemi 4 hour fair value gap hian a hold lo na hian buy opportunity om ti kan soya chu thla ka mu lo ang chaw hei chu second an no kan siam le ni tro hai kan hmu hian hemi a hian WhatsApp group a khan WhatsApp group kha in an chuan khami a khan buy opportunity po ka share a lo join vela ka share ka ti ha signal angin engma ka share ngai lo mo look good to buy ti ve khan me tuna hian sell position tuna pakhat ka nei me ka euro USD a ei poi group a ka po sai first position ani claiming ke aggressive dawa 4 hour a bearish fair value gap kha ka thil nga ber chuan ta ni tro ani lo hlir ka me sorry 4 hour a bearish fair value gap kha ka nga ta ma se tuna in hei 38 pips chuang stop loss ka nei a stop loss hi ka nei zaw ani chuan first target enge hemi ka first target an ta 1:2 tling lo hreta mo ma se second target chu hemi ta liquidity om mo se sa liquidity re semi trend line an ti nge engang ho hi hemi low song song hi ka target an ta full target chu 1:5 ong ve kha khan ni mai ta chuan GBP USD a po khatiang ang thau sell opportunity hlir ni kalamel ta hei clear target oma hemi swing loi chu GBP zo an thleng khar lo mai thei ma se hemi fair value gap hi chu kan cross ka ring ha chu wang chuan sell opportunity thau mo pair danga ai ni ve ka wangin thang song kha ka soi hnem lu tuk lawnga chan chu tlemin keima ka buai dewa tuna poti tur dang ka nga lu tuka video karon siam zoi tak tak ani
in lo entry na te kalo mamo yan video toy felin AUD USD peju hai chete kan la le sell off dang ta point kan be se thei thau mo around 65 0.65 chau vel thang hian kan mong yen hourly fair value gap la create lo ta tro ma se hemi fair value gap hi ta consolidation in kan lom ta jiu hiu week pera chuan kan mu hian disrespect mak do ni you in a follow you po sales hi en chun ka monitor anga tro hemi hi break chuan stop loss hi ka break even do ni tro chan tu price in a ron chole ring on na chan tur khawm lo ta ni kha target a hit ma lo ani lo chuan stop loss a hit poi ka ti lo ta hemi ron thlen hian ka break even anga chu zong chu ni deuh mai kha ka position lei le eng lo ho ka ron share ve chan kha bye bye ve ku